riang tlang kho chan tura lo chuak ngam hi in om do nem khuang bo ho sal ang le ka kho saka nun vereng ai chuan riang tlang kho chana thi hi aro pui jok fe lovem ni a han ti fia fak maya riang tlang mi pui ta chu theme an soyang main an ngoi duka valupa denga chu an en thup mai wang khozol pui bung som ni palina ziak tu sang te ren thlei mi pui zinga tang chuan riang tlang wal upa le pasal thani bok lai do wa chu muang ban chataron pen chuakin lalmual zola chuan a ding chata wal upa denga lam chu hoin nangnin ma min ruai pui ula riang tlang tan thi thleng thakin ka tanga me aron ti fiak thaka chutia wal upa lai do van ron ti ta ga chuan riang tlang tlang wal te po chu an ron pen chuak ve sap sapa khuang bo ho mu sit ni reng chu tu mai nan chak lo ma se khuang bo ho lo eplet tur khoparil rupau khole pasal tha zui tlak ni an riat an mu lo wang chawin khuang bo ho laka an ril ru an tilangam lo mai zok kha ni a zol pui pasal tha te chet phung an mu tak nuwa kha chuan an chunga rin na an ngatin khuang bo ho nor let turin an pui don ani phot chuan riang tlang khotan chuan an lo pen chuak ngam hlom khope riang tlang tlang wal puan thuak khai chin zong chulal muala ron pen chuak vekin walupa denga chuan ring fiak thak maya kha chen kha khuang bo ho hian an lo nuai chia to chewa tu na chuan riang tlang lal le a khomi puite hum him turin riam kan le ka hun veta a han ti zo rol chuan riang tlang tlang wal te chu an au zui ruya walupa denga bok chuan khaile tu na chuan heng khuang bo ho lu hi tanila riang tlang khuwa hian chan tu tlangwal huai sena nei ani ti tu po inan lo hriat theina tan sa lama khayang o a han te zui le a riang tlang tlangwal te chu an che zui suawa karlova khuang bo ho lu chu an ruanga tangin atla hrangnol nola riang tlang tlangwal te chuan ho ho lui chungin sa lam omna lam chu an pan zui ta soichingi mit le thanglora mit chu in tong chatin soichingi mit menga lom na le mi te hria thiam ve hau lo tur nula tlangwal kara sui zom tu suai chu thanglora chuan a mu mai hau love riang tlangwal ten khuang bo ho lu le an ruang te an zon liam hnu chuan walupa denga po chu lalmuala ron chukin van khu mi po mi pui zinga tangin aron pen chuak ve me ka walupa denga chu ron pan hnain kan zol pui pasal tha te nge zong in lo huai sen te tin amit mengina hanzai rala walupa denga meu po alai chetrep zong ani e riang tlang tlangwal te chu zolbuka chuan an thu thup maya zolbuk lo chuang kai masa chu lengi runa kai mai lovin walupa denga te thian ho lo lan hun chuan ngak thap mai hi alo ni walupa denga te an lo loi lu ve ta ka chuan hei kan zol pui pasal tha te po an lo chuang kai ta lom riang tlang walupa lai do wa chuan alo ti ngal vara walupa denga chuan e hiau min lo ngai chang em ni eng thil nge ni tangai le tin hoi hom taka han zot le tin lai do wa chuan eng thu dang ni love kan khuang bo ho khan rian rial havin karing lova reilo te a kan khuwa hian an ron chuang kai le ngei dona engtin nge chet kan lo la kang ti thu hla thu pui hla pui min vai pui lo chuan angai na po kan hre hlom lo wani hi in thu kan ngai chang to pani hlom hi mo alo ti dam thupa walupa denga chu han ngoi deuh datin a chutia kan thu le hlain ngai chang ani rau chuan ti hian tiang u kan zawa ya hetia kan om khom thup ri po angai hleinem hei walupa lai do wa ho hian keile za sela ba ka ati lai chuan thanglora chuan a hnung lamaron kheu zevin kaleng ve du ania a han ti sura walupa denga thu tak viu lai po chu anui chuak lo chawani e kan pathumin kan lo ti tianga
nak tu jing lama kan che chua dan le lo in ruam han dan tur chu kan soi chiang don nia a han ti ta ka chuan hriang tlang wal te po chu lengi run kai turin an chuak zui duwa ka thanglora po soi chingi te in lampanin aliam zui ve ngal nal mai bok wal upa denga chuan khuang bo ho hian ron kai na bi khan pui zo deuh bi kan nei thinem tin hriang tlang wal upa lai do wa chu han zo ta lai do wa chuan khuang bo khuwa hi kan kho chim thlang her lam tlang dunga omania kot chua mual chim nok mual so an ron zo tlang puya khuang bo khuwa atanga kan khuwa lo kai tur chuan solai mual so a khan rem chang berani tin vai bel chu a han fop hulai laya valupa denga chuan mi le sa khuang bo ho chu kan zat lo hle don ni in ti atangin ka lo hria chuti ani chuan kho chunga lo toma khuang bo ho lo lan hun kan nga ka ni chuan kan che ta fu hau lowang chuwang chuan tam hnein omzia nei theilo na tur khan jim lai le kan ta na chet ol sam tur si kan melanga yang an tam na mang tangkai theilo tura kan dang chat the ni chuan zatam po ni se kan nor le duai mayang a han ti zui vele chara lai do wa chuan i rem ruat na ang kha ke ni chet lak dan tur chu ani maya ma se zo na kan nei thunge ro chu eng wangin nge kan khota na in be ve ngotang enga tinge khuang bo ho laka tanga min chan chuin tum tin aril ruwa zo na om chu a han zot zui le a valupa denga chuan khuang bo hovin in khochunga an thil ti hian kan laia kam deuh chu thu ran ni se khuang bo khuwa hi ke ni in ni khuwa mu mal kan hriat ma mual kham khu azol pui mi le sa te an om laia mual khama tanga min chuaka kan khomi pui tam tak nun na la tu te an ni a kum engi mozat liam ta mual kham mi pui nu naw te thi sen an chuaman kha an rul ve nge yanga yani tin avai bel han pak khulu ya lai to wa chuan chu ti alo ni mo nangnin min kai hruwa yanga ka thian ai na pha pui te thi sen man le mual kham mi pui te thi sen mo chu khuang bo ho chuan phurmol ro se a han ti chang deuh faka a o chua ka tang chuan a thin rim kai tho tharina omani ti po a chiang hle valupa denga chuan ani chuan naktu ka hriang tlang wal zong kan chua ka nga khuang bo ho ron kai na tur muala chuan om hun kan remang a han ti chuan lai do va po chuan alu abungat ngata ti danga pakain hriang tlang kho chanchin le an chevel khuwa te chanchin soikwalin zan chu an tum toi ve ta zanareya hriang tlang walte zolbu kan ron chuan kai le trak nu chuan valupa lai do va chuan khaile hriang tlang walte u lo ngai thla ula kan soi tong khan kan kho mel ma khuang bo ho chu kan nor let ve a hun ta e nak tuk chuan ei khama kot chua lung do ma ni hriam nei that ber nen chua vek tur ria cho fai po in keng don nia khuang bo ho an lo lan le ma chuan kho chunga kan ki ri lowang a han ti chuan hriang tlang walte chu an ri zui haka khuang bo ho laka erlet ve an chak na chuan an tha ati zatlang ve ta vi waniange atu khuwa alo wara zasel khu mate thian dun chuan an thlen in lampan zuin tuan laia an chevel hrim po chu hriang tlang mi alu muwa piang te chuan mu nom thlir tak hian an thlir zui vong zel mai lalmual zola khuang bo howan ma chon dan kha an mit nge in an mu ve theu boka hriang tlang mi pui te chuan zolbu pasal tha te chu an ngai sang thunga ngani e zasel khu ma chuan zoi de urui hian lora kan nau pan laia puchal khu ma ti kan ngai thak kha ila sherengem min tha tu te thi sen phu ba kan lak na hun tha chu alu in her ta e a han ti supa thang lora chuan khati lai khan kan pi le pu min tha tu te laka an che dana wang khan khuang bo ho laka phu balak chak na in min lua tu na chuan ka chuan ki te ka soi chingi te chunga an kho sak dan ngot po hian khuang bo ho chuan tha min battam vi wani tin soi chingi ming chu a han lam ri khera zasel khu ma chuan nang hi zong zol pui thang zora ini ngot hi le
kan ho huna chuan lunglengin dai fang rukang mole a han ti hluka thanglora la chuan kan rualin ka hon ve dai dona lom alu ti sam eta an thlen in an thleng ta boka in chunga chuan an loi lut zui ta tuk thuan ei khama thilom dan chu han soin za sel khu ma chuan pitluai hei in khotlang walte nen khuang bo ho chin chang ngai venin zan ni emo zan thume molai chu kan thang bo don ani hi a han ti a piza thlui chuan o animo pasal tha kho khat muan pui tham zet kan mi khwal reng cheuti kan hriat khan kan lom khopasin khuwa in lo kir le huna po indanga in loi lu arem ka ti don hau lovania mi te angin ei in tha engma nei lo ma ila kan tu kan fa ang chi in kan ngai chewa kan ina nge hian in lo loi lut le don nia tia lo changin za sel khu male thanglora po chuan he in nge ya an lo kir le tur thu soin kot chua lungdo lampanin an chuak zui veta lungdo zola chuan hriang tlang wal chuang kai ma sa piang te chu in nga khom zelin valupa denga le lai do va point khuang bo khom na zon om vel te chu an lo in ko mu me ka hriang tlang wal te an ron chuan kai kim ta ka chuan valupa denga chuan kaile calcium ang o hring hnol tur kha han in da ula han tin kot chua lungdo muala tang chuan chim thlang lam mual hoi chuan an liam zui ta duma valupa denga le lai do va chuan ma hruai zelin valupa denga chuan amita len uluk hle a zolbuka hriang tlang valupa lai do va hne na tanga an lo don son to ange in tuna an mual zo mek chu khuang bo ho lo kai na khan pui ber chu ani nge yani ti hai rual lovin nu ma hlui deu le thar deu te a in pol naka kong bu mal taka sa fai le en kol chu ni lo ma se zo fo nu ani ti hriat takin mual dung tluan chuan nu ma mu tura oma chu mual chu zo zelin mual dang an pakaya chu mual ro chu an mual zo ma sak ang lo takin mual tlang hriam deu atlang dung po pa mei in sak na leng tur tok vel le ka zaw amual sir ton ero oi deu vut mai ton hi ani a atlang dung zo akal chuan adam deu urui na hriat na a apang per lama han liam deu chuan alo oi tula wangin chet vel po nuamang lo tur hi ani a valupa denga chu han hoi kual wangin heta hiani cholang u a han ti ta ka chuan hriang tlang wal te po chu an ding zui thapa valupa denga chuan heta hian om hun khuarila a fuange engchen nge kan om do na hriat lo wangin changel na te khalo zar hlim ve nial nual ula uluk chiam po angai lo ve mei chem na munero a mun biru lai deu thlang ula keile valupa lai do vale za sela te thian tunin tran mun rem lai te kan va bi chiang nge han ti zui le in an ni pali chu an hmalam mual dung om zel dan le chet lak rem na lai bi chiang tur chuan an liam zui ta mual dung chu zo zelin lo fing ni om vel zetan kal le hnu chuan mual dung renga chuan lung hun lo omin a chung lama thing lian puin zarlim duai ma se lung hun ani miewa wangin a thel fai hun maya valupa denga chuan chulai vel chu chiang zetina han bia anu malanda na tang chuan helai lung mun hi kalpelin khuang bo ho chu an kal tlang thin nge yani ti a hriat thei ta ka chuan valupa denga chuan helai muna hian a thang a han ti sapa midang chuan nial kal na engma nei lovin an ngoi thapa valupa denga bok chuan helai lung mun china hian kan bi ruanga lung mun paltlang tura an lo mai vele mau feile lung mangin kan lo khoin kan lo vom chia manga chumi laka in sa seng tuma an tlan vele kan bo zuyang mau fei thanem tak kan mamo dona lung po a thei angin che kholila khuang bo ho hi atil tam chuan an tam ve dia don ti hriang tlangwal upakama tangin kan hreto a chu wang chuan kan silai mu le kan feite po kan ren thiam angai dona awi om lo zok mau feile lung tumero kan du to ka kan man tur kan in chopanga yani zasela le thanglora hian oma khau dewang helai lung hilo char khom ula alian po ate po apoi hau lovania
Valupa lai do vanen mau fei kan siam thungang a han te zui le a zasel khu mate thian dun chuan an lu bu ngatin an omna bul vela lungkut tumti ata tanga choizo tok thlenga lian chu an la khom zunga reilo te a mun khata lung chu an che khom vum ngal viau mai an duang tok lungan thiar khom hnu chuan valupa te pahni mau fei siam chu pui turin valupa te pahni thom omna lama chuan an liam zui vele ta a valupa denga le lai do va po chuan mau fei chu enge moza tan lo siam to a an mau fei siam sa chu nanga ton khomin lungan che khol na lama chuan an thiar chuak zui zunga voi thu man zo to ka an put tham zet mau fei an siam hnu chuan an du tok zui ta riang tlang valten an lo nga na mun an thlen le chuan ni po alo niam rui to a riang tlang valte chuan valupa denga soyangin chang el buk ngo chung maurem changrin chanin an lo zar duai mai boka zanri ero lo la chu mekin ni atlak rualin zanria po chu an pe zui ve ta a zanria te kil zuya anin sing sak fel le meu chuan khuwa po athim fel ve der to valupa lai do va chuan valupa denga chu han bek borin ral veng te hi kanin da du donem tin han rona valupa denga chuan khuang bo ho hi engtika nge an ron lan don kan hre hau lova ma se in soidan mangin chuti vut alo lang le ngal tur chu an lan ni chi lovin ka ria ni ni khat te chu kan la nga ngai mai thei chuti rualin helai mun le aram leilung in kho dan te kan chet lak dan tur eng kim mai chiang taka kan hria tanga ya chu wang chuan khuwa kan chua san ma ta reng kha ania zan ina chuan ral veng in da angai lo tura ngai la naktuk lamero kan va in solai muna khan kan kal vekanga kan chet dan tur zong po a mun nge ya chiang takin kan in hril don nia a han ti a chumi zan chuan ral veng po in da lem lovin khuang bo ho lo la nai lem lo in an ring boka meitenunin an ti lai hloma leng hon hun om vela chuan an mu zui ta dial mai atuk jing tuk thonei khama valupa denga te mun hual salam chupanin an man ro thiar khom sa an da na huna chuan an ding thap hloma valupa denga chuan heng lai lung le phen tur rem chang te phenin kan bi ru vekanga che tura ka hriat tir ma che u chuan tu ma in che tholo tur chang tum thom in hriat vele in mu thei ma saka piang lungemo feimo mangin kutin thlak zuyang ma ni bi tum chu kut thlak fu nge tum tur tu ma chi ai lo ula tu ma zam heksu tia an che dan tur engkim han soi fiein riang tlang walte poin an lu an bu ngat hlom riang tlang khuwa chua sana khuang bo ho lo kai na tur khan changa zan hian ria hnu chuan valupa denga po zandang zong ai na phim khur to a zan lama po meinun phal to lovin ral veng po chhun zan zomin anin da zel to a ani thumna chonu thlang her or tia chuan ral venga an da tlangwal pathum zinga pakhat chu man mo taka buk lama lo tlanin thom kan hria e aron tia wang chuan chan mun turan siam sa diam lama chuan man mo takin an tlan liam zui ngal zunga valupa denga chuan ral venga an da tlangwal pakhat chu wa hnain khoilai ange thom chu in hriat a han tia ral veng pa chuan khulai ruama khuan voi khat mai ni lo voi ni voi thum lai che mathil sa thom kan hria tia lo chang thuain valupa denga chuan ani chu in tran mun tur thewa om vek ro zasela le thanglo rakha a matonga khan om ula tlangwal somin min ron zui ula helai mual pangpera hian kan biru thungang thangloran changa tumma chu tumain tha tho suang cheu hanti zui zungin valupa denga soyang chuan an che zui sanga reilo te an tran mun thewa chuan mau feile lungtum ban mai the in chop nain an bi bo zui ta diak mai tuibur buam da om vel zet an re wang nu chuan chulai mual dung zo aron kal chu an om nge yani ti hriat zetin thoma ron om tran tange ye
thom chu aron hnai zela chulai lung mun hnuai thla oi tlan mual lo erle la ya chuan khuang bo ho ma hruai tu chu aron lang zui ta an chet phung le an hoi hera chuan ven thon le hlavemo film khurna emo an nei hau lovani ti a hriat reng mai thom an dim hran lova tongpo an in sum chuang lo ring fe in an tong long longa han nui le hak thin thom po a hriat theya mun fai china chuan ron lang zui zelin mi som thum chuang chu in hlat lo te akalin an ron lang zui phaka ahma hruain zasel khu male thanglora bi ruk na lungpui chu an ron vuan phatrep to tia chuan valupa denga te ho om na lama mau chu ari suwa mau ler lam chu ain soi kul duala chutia thom lo om ta thut chu enge ni tia khuang bo hovin an ngai ven lai tak chuan thanglora chuan a changa han tum zui ta ra ya chumi rual chuan zasela nen ding chuak rual thotin an mau fei ken lai chu an kho chuak rual thota khuang bo tlangwal ma hruai tu pahni chu mau fei chuan thil tlang zokin an let dun ngal hol mai riang tlangwal te po ronding chuak ve ngal zokin khuang bo ho om na zona an feile lungtum chu asurin an sur tir zui chum mai ale mani mantur mau feile lungtum pakhat mai ni lo som chuang theu in chopan ni boka lungle mau fei an lam hoya ron sur thachum chum mai chuan khuang bo wal awan nei fal deu riang tlangwal te feile lungvom dong fu mai lo in sa seng tum te po an van nei zui zel okong lo mai an ri thum dota fein an taksa achun fu ri te chu ari soi maya natuar tre chul thom le tol le ru tia au thom nen chulai mual chu a khok rum mai zasela chuan chempui phorin khai o riang tlangwal te u boang ule tia awin malam boina tlan dok ngal puata thangloran ron zui ve ngalin au dur chungin riang tlangwal te chuan an ron zui ve ngal boka chuti lain valupa denga le lai do va hova mual pangper lama lo biru te poin an ron bo zui ve ngal chata khuang bo ho nung tol mek chu an bo chil zui ngal miala khuang bo ho tran phet laklo in sa seng tum mek te chu an sat oprop ropa mi som nga chuang zet chu khuang bo ho chuan an chan der to ma se kholian le mi le sanga an nia dama hriam la lek thei chin chu hriang tlangwal te ai chuan an la tam cheu tho mai mual par lo zau deuh lai a chuan tang hlomin tanan lo khove ta chi mai boka khuang bo pasal than ni om tak han au thatin khuang bo wal te hi hriang tlang ui chau ho laka kan tla nang mo a teu lo mai lo hnai ta cheu hriang tlang khuwa mi pa an om ve thei ti po kan hrengai hleinem tia han au fiak thakin khuang bo tlangwal te po an pasal tha au thoma wang chuan hriang tlang ho mai laka han tlan chu an tha an ave nganiang an lampan ron tlan me hriang tlangwal te lampan chuan an ron tlan let ve ta thunga an hanin tok chia mai chu ari khian ari thuaya chem in khakri mani ming chala an bitum mek te tukzal tum thom nen chulai mual phar zol lai chu ari zui nuaya valupa denga churon au tuarin tuma masafal chu arwalin boro aron ti tuara hriang tlangwal te po hantol rual zui ngalin mani bitum theu tukzal ngei tum chuan cheman vilik zui fura zasel khu ma chuan lora mino thlobro tia han au thatin an pahnia in thlop zai chuan khuang bo ho zinga chuan chem vilik chungin an virlut zoka zol pui pasal tha pahnin du to ka an cheman han vilik zet chu khuang bo ho chu an tol hla duala zasel khu male thanglora chem ton fu hlawa in sa seng lai chu hriang tlangwal te chuan an ron nang ching zui ve chat zel mai boka khuang bo ho chu an he khau khop mai zasel khu male thanglora in kopinan paltlang na hnuwa pianga ruanga tluphung zel mai bok nen
han in ti pau khau viu ma se zol pui pasal tha te pahni che chu ana maya an hnung tol hret zel chu ani valupa denga chuan khuang bo ho khan hei hi lo hreteu mual kham mi puite thi sen man chu in pedon khop tia aw lo chungin malam panin aron dok chuak ve ngal zoka ama nai tura khuang bo wal chem lek mek chu tlan pa adul wang tan zonga zai hroin chu pa pum chu athler phei duaya adul kaw huwa watang chuan aril bung uai chuak duin ding sai chorina tluthum zui dopa valupa denga chuan zasela le thanglora churon hnai zui ve ngalin mual kham mi puite phuba chu lang o tia aw khok rain khuang bo ho om khom tamna zona piang chu an bo zui mia maya nunglam le malam in veng ton zela chet thon ni wangin khuang bo ho chuan ron hnai chil tum viau ma se chu pasal tha pathum in thlop zai maite chu an cherangin riam le kan zei thlar mai sia an sa pha ka oma piang chu an rino chok zel mai si chu a chapa riang tlang wal te po an ma hruai tu ten tri na le tim na nei ei lova khuang bo ho an bo chil rap mai an mu chuan ti huai sen zualin riang tlang kho chan na tan tia aw rui chungin khuang bo ho in sa seng chu an ron hnai chil zui ngal mia mai sia khuang bo lam tan chet ngai na to lo in tiam rual ang hrimin an tlan che zui ta huka mi som thum vel zet zong damin an chuak ma na le ma se chulai mual dung khuang bo ho ruang tlu ko kal nuai mai han en chuan riang tang ron kai tum zinga mun thuma thena mun khat po dama chuak an om lo ti a chiang reng mai valupa denga chu han out hatin riang tang walte u du tok ro dam du atlan chena na chu an khotlengin tlan te se a han ti ta ka chuan khuang bo ho zui tuma tlan mek riang tlang walte po chu an top zui ve ta a valupa denga chuan riang tlang walte huai sen na zara riang tlang khoti ral chi thin tu te chu bakleng in an tlan che zo ta riang tlang walten ne na in chang ta tu na chuan in milu theu khatan ro le a han ti chuan riang tlang walte chu an ho lua khuang bo ho ruang let phung mai chu panin dim doi na telmi lovin an lu an tan sak zui moka valupa laido wa chuan valupa denga churon nain tuna chuan riang tlang khuwa chu in zara kan zalen ta trong kamina soi chuwa thiam phak bak lom thu soi tur in laka hian kan ba ani a okile amit menga tangin alom tak zetani ti hairual lo hian han ti a valupa denga chuan tuna chuan mul kham mi puite thi sen a thlon ngotin a luang talove khuang bo laka hne na changtu chu ke ni lovin riang tlang walte in ni ti na lo chang ve thunga mual kham khu anun rong taka mi pui nu naw poi soi lo tak ngial po dim doi na tel mi lo vakutan thak man le riang tlang kholaka annun ron na le an kho sak thin dan zong awanga an phu tok chu khuang bo kho chunga riang tlang wa le zol pui pasal tha te mangin khuanun a lei bo veta wang kho zol pui alu top le tareng mai min lo ngai thak sak thin tu zong te chunga thinlung takin lom thu ka ron soya khongain kan video te kan thon thu chiar te min lo share sak zel turin karon ngen le chewa pasal tha thon thu ngai nom tak dang nen kan lo let le thuayang in zawa in mutui mangtha choi tui vek ule